Tawngtai ang. Lalpa min hmangaihtu, Zaina i chhia lawh te, tling lo leh fel lo tak ni mai nang chibai buk min phal sei kan lawm alawm thu kan sawi e. Kan chakna vang leh kan fel bik vang te leh kan that bik vang ni lovin Lalpa nangmah fak duhna thinlung min pe a nang kan fak thei che kan lawm em em a. Natna khumah awmin harsana tawk mai ila nang chuan min thlahthlam ngai lo a ni. Kan tam lam leh kan tlem lamah buai ve lo Pathian kan neih vang chuan lawmthu kan hrilh a che. Nangmai thinlung taka zawnga hnaih thiam thei turin i tanpuina leh i khawngaihna Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Kan tan anga Jeremia bung 29 chang 12 na ka chhiar anga a remchana laiah kan tawp mai dawn nia. Jeremia bung 29 chang 13 na Pathian thuthianghlim chhiarin lo ngaithla ang. Min zawng anga in thinlung zawng zawnga min zawn hnu min zawn hunah min hmuh ang. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Thupuia kan thlan chhuah duh chu i thinlung zawng zawngin Lalpa zawng rawh. Min zawng anga in thinlung zawng zawnga min zawn hnu min zawn min zawn hunah min hmuh ang. Helai hi thupuiah pawh a inhmeh viain ka hria kan hmang nghal dawn a ni. Ka rilruah a lo lang lian deuh deuh hlawm paliin kan then hrang a. Tisa thil taka Pathian malsawmna duh avanga Pathian han auh mai hi thil awm thei tak a ni a. Tin, a pakhat lehnaah chuan beidawn luat avanga Pathian auh te awm thei a. Tin, a pathumnaah chuan lawm avanga Pathian hnena lawm thusawi leh auh te a awm bawk a. A palinaah chuan Rethei em em avanga puitu kan mamawh nia inhriat tlat avanga Pathian beisei te pawh a awm a, a tha vek e. A enge pawh chu ni sela kan thinlung zawng zawnga Lalpa kan zawn a hun tawh a, a dera nun te, a mi hmua tha nihna te an vanram min thlen dawn lo a ni. Hei ka sawi fo thin, TKP active ka ni lawm, a rawngbawltu ka ni lawm, maw, a missionary ka ni lawm, a pastor ka ni lawm, upa ka ni lawm, vanram ka ta ni, ka ta ni tih ringawt hi a ni lo. Lalpa hriatpuia rawngbawlna nung kohhran leh a mite, a missionary te pawh an chhel tak a, an natna kum leh harsatna te pawh tawk mahse Lalpa an zui tlatna, kan auh tlatna hian Lalpa hnen min thlen dawn zawk a ni. Kan nihna, kan title hian vanram hi min thlen dawn reng reng lo a ni. Tih hi ka thinlungah tunlai chu a lang lian em em ringawt mai a. Helai hun ka hmana thu ka sawi avang hian dawngtein vanram khi a chang ngei ngei dawn tih inziak awm miah lo. I rin chuan mi zui la a ti. I thinlung zawng zawng keimah kei chu kawng leh thu tak leh nunna ka ni ti tu hi ka rin si lo chuan tu thu tha tak pawh sawi mah ila hmangaihna ka nei si lo chuan ka tan enge sawt ang. Chuvang chuan Zainah hian kan ram in a mamawh em em chu Lalpa neitu tak tak nia thinlunga zawngtu, thinlunga hmu chiangtu, natna pawh tawk mai Lalpa ka lawm zel ang hei kei pawh ka sawi tawh ngan ka kalah lungte a awm a, ka phing a awm a, a na chhuah tawh chuan na em em mai ni mahse tihian ka inseh ru ni. Umm. Lalpa hi namah ila ka hmangaih tawh a. Ka theih ang tawkin Lalpa rawng chu ka bawl dawn ni. Ka ti tawp mai ni. Hei kan missionary te pawh missionary an ni damlohna zei te natna kan pastor te pawh anmahni ngei pawh damlohna te an awm a. Chutiang chuan ringtu kan nih avang hian leh Lalpa rawngbawltu niak nungzutu kan nih avang hian Malsawmna zawng zawng hriselna te kan ta a ni vek lo a. Engkim hla thu chuan rawngbawltu harsatna tawk lo awm maw a ti tawh. Lalpa rawng kan bawl hian sual hian min bei duh em em mai a. Natna mang ten amah rawngbâwl thei lo tura min hliam chauh te pawh a tum ve fo thin. Zuin mite drugs timi chu beih beih an ngai lo, Setana ta sa ni ringawt a duh zawng an ti a. Pathian duh zawng titu chu Lalpa ta kan nia, Setan duh zawng titu chu Setana ta an nia. Kan thalai nula pawh chiah ka sawi ang khan phone ringawt mai hei kan pi fanu pawh ka ti a, nizanah ka pum nuam lo e udung te a ti a, i lo inkhawm ve thin lo va, lo inkhawm ve ta che ka ti a, pakhat lah kha lo ding sai ngar ngar ka tai nal tuk a lo ti a, enga ti nge ka ti a, ka pi riat a nal tuk a ti a, aw va zia lo ve tih theih vak ka nei bawk si lo a ka ti a, kei khan ka khawngaih khawp mai a, kan nau phat buah chuan ka ti nge ta a. I nu damlo in a awm a theih tawkin zei tawk zawk a ni a, a lo inkhawm a. I nu rawngbawlna hi nang pawhin zawm ta che. I dama i vei i vei te i nu te hi inkhawmna ten a lo kal thin a, lo kuah thla vel a, Pathian lo fak vel a ka ti a, ka inkhawm ngai lo a ti ringawt mai a mak hi ka ti a ni. Hremhmun ei tla duh em tih te a duh lo ti tho ang. Chutiang chuan kan nun hrim hrim hi thalai kan nih phei kan nun hi a loose em em tam tak chu Pathian fak hi kan peih lo. Concert te chu nu leh pa bulah chi ka kal dawn an tia pocket money te pawisa te an dil a Pathian fak tur ah chuan Kan nu leh pa ten mami mama ti rawh tih na ngang chung pawn an ti duh lo. Vinah film pakhat tawi te ken ka ringru lo lang lian em em chu. Ka nu ka pa I am sorry min ngaidam ru ka rui ve deuh lek a mahse beer chauh nia a tia film short film ah khan kha khan ka ngaihtuah ti thui em em. Nakinah Lalpa khawvel ka han i pawi ka lo sawi thin a, nangmah ka fak peih lo che, ka thinlung ka zawng ngai lo che, Lalpa ka hmu chiang tawh che min ngaidam rawh pawh ti ngawih ngawih mahse vang reng an lut tawh dawn reng reng lo. Chuvangin kan dam lai hian hun tha kan neih lan Lalpa chu kan zawng mai tur alawm. Hei kan thianpa hi in hmu nga thi tep a ni. An nu ni se an zei a. Kan tawngtai puiin ve nasa kan phak tawkin helaiah hian vein chhun tang khan unaupa inkhawm ang aw a ti reng mai a vein chu nizan pawh lo kal kha duh mahse dip khan lo khai lak lo a thei lo a pawi tih thu min hrilh min hrilh a helaia atana kan tawngtaina hmuna a lo thu thla thei ringawt pawh ka lawm em em chuvang chu ani pawh zu in leh a nih chuan a thi tawh ang chance a nei tawh lo. Chuvah chuan Lalpan chance a pek hi hmang tha se. Piang thar la danglam rawh ka ti lo mahse piang thar la i theih chuan piang thar hram la thil tha ti la. I thian te an tih tuk dawn chu pawn kalsan la thian tha Isua ka nei tawh Lal Isua Krista in min ti dam tawh a chuvang chuan min ti dam tu tan ka nung ve dawn a tih chu a tih chiah. A ngai tawh tunah chuan engmah thil dang a ngai tawh lo. Zainah hian kan zavai kan mamawh chu Isua a ni. Kan thinlua kan zawn leh amah kan hnaih hi ni. Kan ram hi ka ngen thin. Aw, a van hahthlak em. Kristian biakinn khata leng te pawh pawnah biakinn pawnah chuan kan inhmangaih zo lo tiru. Ka thianpa i lo nei nung loh anga tih kan lau thum mai a, kan lawn tur nih chuan miten min hmu lo mahse kan ti a, mahse kei ka van in em em tunah ka kalah lungte a awm tih ka pu hruai te leh ka thiante an rawn hria chu min ngaihtuah em em mai a. Mizo damdawi a theih ang angin min lo ngaihtuah sak a tunah pawh hei Ka lawm khawp mai a, sangkhat leh zanga man Mizo siam an tia, lemon zi an tia, a tha an tia chu chu veinah Aizawl atangin min rawn thawn phei leh a, kan in deuh tlauh tlauh a, Pathianin mal min sawm ang ka tia ka in dawn apiangin ka tawngtai a, lawmthu te ka hrilh a, Pathian hnenah mal min sawm sak rawh te ka ti. Chumi rah chu ni hei tunah pawh nachhawkna la loin hei ka nal tuk lovin hun ka la hmang ve zel a. Engkimah engkimah Lalpa i dah hmasak zel a ngai. Lalpa ai hmasa a kal i tum chuan maw i kal sual ang. Kan social media te tlu kan lawm zawng te dang em em. Social media en tha peih mi loin Pathian thu ngaihthlak tur a tam teh reng nen hei Billy Graham-a te. a Frankie Graham-a te leh hei Nicky Cruz-a kan tih te a Pathian thu hril tha tak tak ngaihthlak tur la pawn a Pathian thu lo zawk eng emaw mai mai kan hmet chhuak reng mai te hi kan phone hian hrem hun hi min hruai thleng dawn chiang khawp mai tam tak hi chu. I en loh tur i en khan i thil en loh tur i en na nana chu i ngaihtuahna a lut ang. Pathian thu ena i ngaihtuah reng chuan chu i thil tih tam leh en chu i rilru a lut ngei nia. Kei pawh zanah hian sermon hi ka ngaithla thin a, midang sermon tam tak hi hei ah Frederick-a ka ngaihthlak lai hun khan chuan ka ngaithla nasa khawp mai a, khami Frederick-a season kha a pel tawh ka tia, tunah chuan hei Pastor Lalropuia fan ai hi ka ngaithla nasa em em a, leh event Zothansanga thusawi te leh ah sap hi ah ka ngaithla nasa bawk a ni. I chi hrang hrang an nun beidawng tak tak a Pathian pan ten Pathian a thawh an hmuh te sap nu pakhat phei chu maw million air ka nih theihna chhan chu Pathian Bible chang pakhat Isaiah bung e zah nge aw ka theih loh chumi chang chuan ka hausak pha a ni ti tawp mai amah chuan Pathian ka hre lo Pathian awm pawh ka ring lo mahse he Bible chang hian min ti chak em em a chuvangin tunah hian million pawisa ka nei ta a ni ti. Mite chuan Pathian thute hausak nan an hmang thin. Hei Bill Gates a mi hausa tak pawh hi ei kan hria ang heng te pawh hi Bible thu a chham a tawngtaina atang hetiang dinhmun a ding chhuak a ni tih an ti ni a hria te phei chuan. Tin khawvelah hian Lalpa zawn tak tak a pawimawh zia mi thiam thiamna a pung a, hei tunah hian kan khawvel te pawh kawr laimu te pawh hi ah a che a ni an ti. Nikhat a darkar 24 kan neih thin a kinah chuan darkar 24 ai reng nen mi thiam te an lu hai tawh tunah hian. Tin nia an han zir ching a kua lianpui mai kan khawvel ah hi paruk vel a ling ang an ti chutiang anga ah Nia khian thil mak tak tak an hmu. Chung thil mak siamtu, arsi leh van leh chhung awm zawng zawng siamtu Lalpa Pathian i zawng lo ni chuan lo zawng ve tawh ang che. I thinlung zawng zawng lo zawng ve tawh la, nangmah hriatna inngat suh. Keimahni hriatna kan inngaih hian lawm Pathianin keimahni a ropuina a lan lo thin ni. Chak ve tlat a kan inhriatna te, dik ve leh tha ni ber a kan inhriatna chiah hian Lalpa hi hmel hi min liah tir thin a, ka tlawm e Lalpa kan tih ngamna zelah a ropuina a lang thin. Zailo inkhawm te pawh hei, hei kan father a pawh missionary a ni a, ani pawh hrisel lo em em e lo a lo awm zing tawh mai a hei tunah phei chuan ka ke te vung a tiin ka hria chutiang chu hei kan tawngtai pui fo a hei zainah chuan a hmel te kan hmu a zainah hian Lalpa rawngbawltu kan hi kan lo dam lo a nih pawn Lalpa hriatpui loin kan na lo a ni tih hi kan thinlungin i hre thar ang u. Lalpa min hriatpui leiah chuan rawng kan bawl a kan na ang mahse a rawng kan bawl sak hmun nuam a buatsaih kan thlennaah chuan he leh kan hreawm nei tih kan hre chang tawh lo vang. Zainah hian i inngaihtuah chiang tiang u. Ram lak tura tam em em thawktute kan indaih lo a ni tawh. Kan thalai rual te drugs addict, zu addict an tam lutuk. Kei chu ka ti thin, keimahni leh keimahni hian missionary te pawh intirh hial hi kan ngai tawh ni a nih hi a te ka ti thin. Ram dang hnam dang kan vei a, kan ve te an kai ang a, a vei tur ama te kan tla diai diai ang a, kan fate an boral diai diai ang a tih ka hlau. A chhan chu hospital kan awm a kan hre chiang a ni. Tawng mawi lo insuh sela, hnam dang chakma te, vai te, bru te, drugs addict, zu addict an lo lut ngai lo. Kan hmuh chinah chuan ka Mizo pui, ka thalai pui te hlir hi damdawi te, damdawi te, damdawi, zu in damdawi, damdawi, zu a tih hi a ni reng mai a ni. Ka rilru hi an ngawih ngawih thin. Kan chhe vel ami tan nasa takin kan tawngtai kan tu leh kan fa te erawh chu khawlaiah hnam dang hmuhsit tur khawpa awmin rui te an awm a then chu. Kristian ram kan ni kan zel te pawh a ruak thei lo reng tang an awm reng khung te khu enge ni inngaihtuah har hi chu kan va ngai em ka ti. Kan inchhung atang teuh hian Pathian meichher chu i chhiah lang u, maicham chu i ti nung ang u. Thenkhat phei chu maw? Tu leh fate vei hman mek lo kohhran ringawt vei tih an awm an sawi ka hre thin, an tu leh faten min hrilh thin. Ka nu leh ka pa chu an tha, an fel mahse kohhranah pawh an tha mahse min ngaihtuah hman lo ni an ti. Kan tu leh kan fate kan rochawm theih tha ber a ni. Kan ve ngai. Chhungkaw tin inah hian Pathian maicham chu lo alh leh sela kan ram chu alh chhuak ang. Inchhungkhur atanga bul kan tan a ngai a, inchhungkhur atanga Pathian chu kan chhungkua hian kan zawn a, thinrual kan rin hi a pawimawh chu tang chiah chuan kan ram chu Kristian ram tiin kan inchhal ve thei ang. Inchhungkhur vei si lo, Kohhran thil tih leh pianga tel tum tel lo tur a tha reng tel tur, mahse inchhungkhur an fate pawh awp hman lek lo a, rawngbawlna nei thin kan awm nih chuan kan tu leh kan fa tih i vei ang u. Kan inchhungkhur atang hian maicham chu i hal a rang u. Tichuan Lalpa, kan thinlung zawng zawng a chhung ka tin ina atanga maicham alh chuan sual pawh i do ngai lo amahin a reh mai ang. Inchhungkhur atang hian kan inchhungkhur atang chuan Lalpa awin maicham i hal nung zel ang u tiin kan insawm e. Pathian thu kan chhiar te leh kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai lawk ang e. Aw Lalpa, i thu tawi te kan puan chhuah tak te leh kan sawi tak te a famkim lo hle ang. A phual nuai hle a ni tih pawh ka hria, a lo thlirtu leh a ngaithlatu ten tisa leh thlarauva hlawkpuina kan neih theuh thei tura mal min sawmsak turin leh Lalpa khang i thu kan sawi khan Lalpa mi tumah tih bik pawh kan nei lova kan tana tha tur leh kan ram tan tha tura kan ngaih Lalpa nangin min pek kan puang chhuak a ni. Chhungkaw tin leh mimal tin hian kan seng luh thiam theih nan Khawngaih tein kan thinawh thu mi sawisak a mal min sawmsak turin Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.